der mai a, zirtirte khan pindan chungnuah Thlarau Thianghlim dilin ni sawm an tawngtai a. Thlarau Thianghlimin an thinlung a buatsaih a, Thlarau baptisma ropui tak an chang a. Keini hi tunah Pathian Thlarauin min chenchilh mek a, amaherawh chu zirtirten Thlarau Thianghlim baptisma an chang ang kha kan la chak lo a. Chuvangin nasa leh zual zawka urhsun leh zual zawka tunah hian Pathian hnenah dilna kan thlen a ngai a, nili chiah kan hma bak ta a, kan hriat loh karin a rawn dawn a ni. Berotlanga ni sawm tawngtai kan neih pawh khan kan tum ai hma a zawm a, inngai em emin kan inthen hlawm a ni. Khati hunah khan Pathian Thlarau awmpuina kan chang a, ni sawm awmsum takin zirtirte chan ang chang turin kan tawngtai a, mahse zirtirte chan ang tak chu kan chang lo a. Mahse zan inah ni sawm tawngtai helai program lo awmna chhan pakhata chu Berotlang tawngtaina rah kal zel kha niin a lang a ni. Chuvangin tunah chuan hei a hawi ding a ni tawh bawk a, tawngtaina urhsun nasa zawka kan neih chho zel a pawimawh dawn a ni. Zan inah kan thupui tura ka rawn dah chhuah chu Self Examination, mahni inbihchianna, mahni inbihfiahna a ni. Isua Krista vana lo dawn khan a zirtirte hnenah Thlarau Thianghlim lo thleng mai tura kha nghak turin thurawn a pe a. Johana khan tuina baptist thin cheu a, nimahsela ni rei lo te ang Thlarau Thianghlim baptisma inchang ang tiin Jerusalem khawpui chhuahsan lo turin thurawn a pe leh kha. Chu chu kan sawi tawh leh kan hriat angin ni sawm chu Marka nu pindan chung nungah Pathian buana mahni sualna te in enfiah a, Thlarau Thianghlim an dawnna dartute inbihfiahna hun an nei ta a nih kha. He Thlarau Thianghlim ropui taka lo thleng a hi zirtirten mahni inbihfiahna Pentecost ni a lo thlenah khan he Thlarau Thianghlim i lo thleng a mahni inbihfiahna an nei avanga lo thleng a ni. Isua kha thihna ta a han thawh leh khan ni 40 zet mai a zirtirte hnenah zirtirna pawimawh tak tak te a pek zawh duhin van thil tih theihna nena lak kan a ni ta a, lei hipna in a khawih buai pha tawh lo va, van hipna chuan lei hipna ai chak zawkin van lam panin chho ta a. Chuan zir engkim siamtu van te, lei te, tuifinriat te, tui hna te siamtu a ni ang ngeiin ani chuan tunlai miten boruaka an zinna thlawhna te pawh hmang lovin a thil tih theihna nen van lamah a zirtir te a chhosan ta a ni. Isua Krista chu ropui takin Van arsi ropui tak tak a lo siam tawh te kal tlangin van lamah a zirtir te a pansan ta a, heng arsi tam tak te hi ama kut chhuak vek an ni. Chutia van lam pana van thil ti thina nena lak chho a nih takah chuan a zirtir te chuan Olive tlanga khami tuma Isua nena an inkawmna kha An hmuh hun hnunung ber a ni dawn a ni tih hre miah lovin khalai hmun an lo kal khawm a ni a. Khawr em emin Isua Krista chu an thlir liam ta a nih kha. Chuan puan var hrin van tirhkoh te kha mihring anga rawn in hlan in he Galili mite khawr em em mai a hi an rawn nem ta a. Engatinge Galili mite u khaw van lam hawi a in din reng in din reng ni? He Isua Krista hetia vana hnuai chuai duh hi hetia vana chho in muang ngei hian amah ngei hi lo kal leh dawn a ni tih thutiam ropui tak mai chu Zirtirte hnenah an rawn pe ta. Zirtirte kha an chhandamtu vana hruai chho a nih tak avangin ama lamah Kraws-a thian lo beidawng hrep tawh nen Jerusalem khawpuia mihringte chuan lungngai taka Olive tlang atanga rawn kir tura an ngaih laiin phur em em maiin. zirtirte kha khawpuiah an lut a ni. He tlang atang hian Lal Isua Krista chuan a zirtirte kha a thlah liam ta a. Chu chu zawlnei Zakaria chuan he Olive tlangah tho hian Isua Krista chuan a ke a rawn nghat leh dawn a, chuta a ke a rawn nghah leh hunah chuanin Olive tlang hi chhak leh thlang zawngin a keh dawn a ni. Ruam thuk tak a awm ang a, a tia ve hmar lamah a kal phei ang a, a tia ve chhim lamah a kal phei ang a. Isua Krista chu thil tih theihna ropui tak nen he leiah a lo la kal leh dawn a ni. Chu chu a tak taka a thlen hun a ngai ta a. Hemi thu ka han zir lai hian Olive tlanga riahna zuk siama Isua Krista lo kal nghah mai kha ka nap hial a. Isua Krista a lo kal leh dawn a ni tih hi zaninah khawvela chhinchhiahna hrang hrang lo thleng te sawi hman lo mah ila. Helai lo kal khawm te kan in hriat tir duh chu Mathaia phung 24 a Isua Kristan a lo kal lehna tur chhinchhiahna chi hrang hrang 25 chuang zet a sawi te kha tunah chuan an thleng famkim chho mek ta a. Thleng famkim lo nia langsar tak pakhat chu chanchin tha hrilh zawh hi a ni. Helai hmunah hian engatinge a conference huap a Zoram dung leh vang, Chhak leh thlangah te helai hmunah kan lo fuan khawm kan tih chuan Thlarau Thianghlim thil tih theihna tak tak changa chanchin tha kan chhip hrilh zawhna turin helai hmunah hian kan lo fuan khawm a ni. Chuan Isua Krista chu ropui taka ka tianga vana huai chho a a tih ah khan an hotupa ina thutiam a pek ang ngeiin zirtirte chuan helai pindan chung hnungah hian Thlarau Thianghlim tanpuina nen mahni inbihfiahna an lo nei ta a ni. Isua Krista chu kan hma lamah hian ropui takin min hruai turin Vantirhkoh chungnung beraw nen Pathian total ṭi te nen thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen lo kal thawn a. Khatiang ang deuh chiah mai khan Isua Krista he khawvel atanga lak chhuah anih khan van mipuite chuan amah lawm turin an lo inring a, Vantirhkoh rual ten Isua Krista an hmuak a, Vantirhkoh rual ropui tak te nen chuan van lam panin an kal ta a. Isua Krista chu van lam panin van pasal tha chu hnehna changin ropui takin van lam panin a vantirhkoh te nen Hruai chhawk a ni ta a, van kawngka an luh dawnah chuan van tirhkohte chuan van kawngka vengtute hnenah chuan he thu hi an chham ta a, Aw ur kawngka te u, in chawi sang rawh u, nangni kawngkhar lut te u in khai sang rawh u, tichuan ropuina lal hi a lo lut dawn nia tiin ur kawngka vengtute hnenah chuan thu an han chham chhuak ta a. Helaia van kulh kawngka vengtute chuan ropuina lal chu tunge ni tiin an lo zawt a, ropuina lal an hriat loh vanga zawt an ni lo va, ropuina lal chanchin fakna nena an chhanna hriat chak em avangin ropuina lal chu tunge ni tiin an lo zawt a ni. Chu ropuina lal chungchanga chu Vantirhkoh rual chuan an sawi ta a, Lalpa chak tak leh thil ti thei tak, Lalpa indona thil ti thei tak chu ni. Aw kawl kawngka te u, in kawngkhar te kha, in lu chung te kha chawi sang rawh, kawngkhar lun te u, in pai khai sang rawh ti chuan ropuina lal hi lo lut dawn nia tiin an han chhawn leh a. Chuan helaia vankulh kawngka ventu te chuanin ropuina lal chu tunge ni tiin an la zawt nawn fawt mai. Engvang nge ni? Vantirhkoh te chuan Isua Krista hi an chawimawi din ngai lo a ni a. He khawvelah rethi takin inngaihtlawmin a lo kal a, kum 33 chuang hrep mai a lo awm a. Keini chuan Kraws-ah kheng vetin chil kan lo chhak a, hmuhsitna chitin reng mai amah khan lantir a ni. Vantirhkoh te chuan ropuina lal chu tunge ni tiin an han zawt nawn leh a. Chutah vantirhkoh dang ten an lo chhanah chuan ropuina lal chu sipai leh hote lalpa chu ni a, amah ngei hi ropuina lal chu ni tiin an chhang ta a. Chutah chuan van kulh kawngka kha a inhawng ta a ni. Isua Krista he khawvela a kal khan, a lo kal khan keini chuan diriam takin Helai khawvela mihring chen te chuan van te, lei te tui finriat te siamtu kha Kraws-a thihna rap tak mai kan lo tawp, thihna rap tak tak mai kan lo tawp tir a. Chu chu Vantirhkohte chuan nitina an chawimawi thin a nih avang khan he khawvel a awm chhung mah rei an tih tawh avangin chawimawi chak em emin an lo nghak a. Pathian zawh leh chuan heti hian a ti, Isua Krista nehna changa ropui taka van a han luh leh khan Vantirhkoh rual tam tak amah fak tur leh chawimawi turin an lo fuan khawm a. Khawvel suala hlu ve lo te atang pawhin palai Isua Krista chawimawi turin palai ho kha an lo kal bawk a ni. Chulai chuan Isua Krista kha chawimawi chak em emin nghakhlel takin an lo thlir thap mai a. Chuan Isua Krista chuan chung zawng zawng chu vai kiangin a Pa hnenah a va lut phei phawt a. A Pa hnena va luh ah chuan he khawvela a kala a inhlamna, A kuta thira kilhna serh te, a ke-a thira an kilhna te, nak an chhunna te, a lu a lianna te, a taksa lian te hmuhin a inthawina kha pa in a pawmpui dawn em tih tihchianna turin pa hnenah a va lut phei ta a. Chu mai a ni lo, nakin lawka Isua Krista lo kal leh huna Hlansa te, vana hruai chhawng tur te kha entirna turin Isua Krista khan rah hmasa vana hruai chhawng a nei a. Chung ho nen chuan Pa hman va inlan a, Pa chu entir nge Pathian chaw lei chuan a ti. Misual pakhat chhandamna pawh lawm em em a ni a. Chutah chuan Isua Krista chu tlan a tlansa te, rah hmasa te nena Pa te nen lanah chuan leilung ngahchhan an siam laia an thuthlung kut suia Pa nena an lo tiam tawh chu Isua Krista chuan hlen a ni ta tih finfiahna turin Pa nena inlan a, Kraws lera Isua Krista a thih dawn darkara a kin ta a tih kha he khawvela amah diriamtute hnena au chhuak ni lovin Pa hnenah chatuan thunlung chu nem hle a ni ta tia a au rawl a ni. A kin ta, chatuan atan misualte chu chanchhuah theiin chatuan thunlung chu neih a ni ta, zawh a ni ta tiin Isua Krista kha kraws lerah a au a ni. Chu chu a tak rama nem hnehna tur kha he Isua Krista vana ropui taka lawm luh a nih hunah khan a lo thleng ta a. Chutah chuan Pa in a pawmpui ni tih nem ngheh a ni a. Pa chuan Isua Krista pawh chu Thlarau Thianghlim thil tih theihna zirtirte nena a pek tur kha an han pe ta bawk a. Isua Krista chuan Pa hnen atangin Thlarau Thianghlim thil tih theihna pek chhawn tur chu a dawng ta a. Chuanin Isua Krista chawimawina chu van tingtang chi hrang hrangte nen van a thang khawk chhuak a. Heng laia kan matric pass, kan BA pass kan lawm tiang mai mai ni lo a, van mipui ten zai mawi tim reng leh music mawi tim rengin Isua Krista van pasal tha nena ropui tak mai chu an awm a ni. Chutah chuan Isua Krista chawimawi a ni ta a, he leia zirtirte nih ngaitlawm takin ni sawm chhung mahni thinlung inbihfiahna, self-examination, an lo nei ve ta a. Thlarau Thianghlim chuan an thinlung temple chu Thlarau Thianghlim luh theihna turin a han ti thianghlim ta, a han hrek hrang ta a. Chu chu Pentecost nia Thlarau Thianghlim ropui taka a lo thlen dan chu a ni. Zirtirte chuan pindan chung nungah Isua Krista he khawvela awm laia chaw an lo eipui thin, ke an lo kalpui thin, hmun hrang hrang an lo panpui thin a kha Pa hma anmahni sawipui turin a awm dawn a, a hming an dil apiang chu pek a ni zel dawn a ni tih kha rinna in chiang tak maiin an hmu ta a. Chuan khatiang a urhsun tak mai an ṭawngṭai kha Thlarau Thianghlim thil tih theihna chuan ropui tak maiin a rawn chen chilh ta a. Chuvang chuan zirtirte ka Pentecost ni atang khan ṭawngṭai kha kan thei tawh lo. Ṭawngṭai chhana ropui tak mai an dai hriat a, an experience a awm tak avangin helai tlanga ni sawm ṭawngṭai kan neih ah hian ṭawngṭai satliah a ni lo a kan goal a hi. Pathianin kan ṭawngṭai nei min hriatpui a ni, a chhang a ni tih kan hriat ngei na turin thinlung inbihfiahna nei turin helai hmunah hian kan lo kal khawm a ni. Chu chu hei helaiah hian hei kan khawvel a ni a, kan ṭawngṭaina chu mi thianghlim te ṭawngṭaina chu rimtui halna khan a tehkhin a nih kha. Vanah Isua Krista chuan mi thianghlim ṭawngṭaina chu Pa hnenah min lo sawipuiin a lo nem nghet zel a, khabe sep sual awm miah lovin Tawngtai thiam leh thiam lo deuh te pawh kha Pa hnenah min lo dilpui zel a, kan harsatna tin reng chin fel a nih theihna turin. Engkim ti the chuan Pa hnenah min lo sawipui zel a ni. Pentecost tih awmzia kha mahni khan kan la sawi lo in ka hria a, Isua Krista kha he khawvela a han thih a han thaw leh khan ni 40 a inlar a, chuan vana a lawm hnu ni 10 chhung zirtir ten tawngtaina an nei a, khalaiah khan a ni 50 na chiah khan Pentecost kan tih ni 50 na kut an lo hman thin, entir nan an lo hman thin a kha a lo thleng famkim ta a. Chu chu helaiah hian Johana bung sarih chang 39 khan a lo sawi bawk a, chung tu chu a ringtuten thlarau an neih tur thu a sawi a ni. Thlarau chu pek a la ni rih lo, Isua chu chawimawiah a la awm lo vangin tih kha. Thutlung lui hunah Thlarau Thianghlim lo che thin mah sela, a pawhawk a, a huhawk a, Thlarau Thianghlim hnathawh hmuh tur a awm lo va, mimal ang tein finna te, thiamna bik te mi thenkhat chu pek ni thin mah sela, Pentecost ni kha Thlarau Thianghlim a pawhawk a, a rawn surna hmasa ber a ni. Chu chu Pathian zawlei pawhin hengtiang hian a lo ziak a. Thlarau Thianghlim thil tih theihna chu chin bik neiin puan chu a ni fo thin a, mahse nasa taka surna la thleng ngai lo a ni. Chin bik neia thleng thin a kha. Tunah chuan Pentecost ni a lo thleng ta ropui takin Pathian Thlarau hnathawh a lo lang ta a. Chu chu hei kan mithiam, kan theologian pakhat chuan Thutlung luiah khan Thlarau Thianghlim hi vawi 88 a chuang a, Thutlung thar erawh chuan vawi 162 a chuang a ni a ti a ni chu. Thlarau Thianghlim hi Thutlung hlui aiin Thutlung tharah a che nasa zawk a ni tih kan hmu thei awm e. Chu chu tunah hian Pathian Kohhran chuan khawvel hmun hrang hrangah khawvel pum huap tawngtaina an nei ta a. Helai hian kan conference hotuten ni 10 tawngtaina ruahmanna neia min ko khawm nasa pawh hi he Thlarau Thianghlim ruahna nung lo thlen mai tur atana a Kohhran te ni hnunung Kohhran te kan inbuatsaih ve theihna turin kan hotute chuan ruahmanna helai hmunah pawh an lo siam ta a ni. 777 tih te hi zing dar sarihah leh tlai dar sarihah tawngtaina urhsun ni sarih chhung Pathian mite chuan khawvel hmun hrang hrangah an nei ta a, Thlarau Thianghlim ruah nunung chanchin tha hlim zawhna hi nei ngei ngei turin nasa takin an tawngtai a ni. Kohhran ka hriat theih chinah pawh tlaivar tawngtai an tam khawp mai, America ram ngeiah pawh. Chuvang chuan keini hian tih tak sela Thlarau Thianghlim hi kan tir lo anih chuan Pathian zawng nei hrinawkna kha lo thleng dik dawn a, Thlarau Thianghlim chu thinlung chhungrila thawk tur a ni ang ngeiin i ngaihven tlat lo chuan i chhe velah lo thleng reng mah sela engmah i tan awmzia nei lovin ruah muang lem angin a liam san thei che a ni. Tawngtai u chu khawvel a kal mek a, Pathian mite tawngtai chuan thir khai tia dangin khawvel a vel chhuak tur a ni tia Saul in a lo sawi a chu thlen dik tir ngei ngei tumin tunah hian khawvel pumpui mai chu a tawngtai mek ta a, he lai vel bawrah hian kan lo awm ta a. Tuna kan awmna auditorium te hi lian viauin kan hria ni mai thei. Khawvelah chuan a Mizoram-a pawh hi a tel khawp mai. Keini hian tih tak zeta kan dil tha peih lo a nih chuan Thlarau Thianghlim hian min kalsan mai ang tih a lawm khawp mai. Khawvel pum huapa kan Kohhran a Thlarau Thianghlim lo hlen tura hi Mizoramin kan dil that peih lo ngawt avang hian kan dar a dawn lo niin a lang a. Chuvang chuan tel ve ngei ngei turin, tel ve hram hram turin hma kan lak a ngai ta tlat mai. Engtiangin nge Pathian Kohhran te hi kan tawngtai zel dawn? Thubuan bung 18 ah chuan van tirhkoh pakhat kha a lo chhuk a, a ropuina chuan lei pumpui a en chhuak a ni kan tih kha. Kha kha Pathian miten Isua Krista an na famkim kan nung chuan kan neih hunah khawvela chanchin tha kan en chhuahpui tu entirna a ni a, chu chu tunah hian then dik tira van lawm kan ringtupui te chuan an tum ta a. Enge i rilru chhungril a awm le? Kan Pathian lo kal lehna hi a ngai ta. Isua Krista vana lo chhoh hnu khan zirtirte chuan inngaihtlawm takin, Dilna an thlen a, mahni enfiahna leh thinlung inbihchianna an neih an neih hnu chuan Thlarau Thianghlim luh theihna turin an thinlung temple chu tih thianghlim leh serh hran a lo ni ta. Tunah hian kan thinlung temple te tih thianghlim a ni mek em? Engtiangin nge helai tawngtai inkhawm a Ṭawngṭai hun pawimawh kan hmanah hian hun i lo hman mek le. A haw haw boruak ang mai hian i lo kal ve mek em ni? Pathian bualna tak tak kan nei em le? Zirtirte chuan ni sawm an bual a, ka ro thianghlim kha thawk leh khatah hlipui angin a lo thleng a nih kha. Korinthon nih pung 13 changa kan chhiar chuan hetiang hian a inziak a, Rinna chuan in awm emaw, nangmahni ngei in chin thin ula, nangmahni ngei in fiah thin rawh u. A nih loh leh nangmahnia Isua Krista chu a awm tih nangmahni ngei in in hrefiah lo hem ni? Duh lo in nih nghal lo chuan a ti. A varin ka rawn dah zai zai a, nangmahni, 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 nangmahni tiin helai Bible changah hian kan hmu a. Amaherawhchu, keimahni nge inbifiah tur kan nih lai hian engtiangin nge kan hun kan hman le? Keimahni inbifiah lovin mi dang kha kan bifiah tlat mai thin a. Mi danga kan buai lutuk avang hian mi thenkhat chuan Thlarau Thianghlim baptisma hi kan chang dawn lo a ni. Mi dang tlin lohna, mi dangin a thil an tihsualah kan buai lutuk a. Mahni nei inbifiahna nei si lovin, kan Bible chuan mi dang bifiah turin min ti lova, nangmahni, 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 nangmahni hi ti a ni. Engati nge mi dang chak lohna te kan la sawi kan la sawi thin le? Mi sual hlawm ve tho kan ni tih hi kan inhriat a hun ta. Zanin a in hma ding pawh hi nangni ai ka felna pakhat mah awm lo. Thlarauin min luah kha lo chuan ka mihring nun sual tho khan i rawn lang ni. Chu chu tun hunah hian enge ni kan khaw tura chu keimahni a ngaihtuahna sual zawng zawng nawt bo vek khawp a Paula'n Thlarau pakhatin lo ro a tih nunah khan helai hmunah hian tawngtai kan lo kal khawm mek a ni. Chumi a nih loh chuan mihring chu mihring kan ni. He sual taksa hi Isua Krista lo kal thlengin kan phu dawn a. Chu nuna chu Thlarau Thianghlim ina a zavai a thu nun loh chuan tu mai van ram kai tur kan awm lo a ni. Chuvang chuan in tha famkim tur a ni a tih khan keimahni hian piantharna dangdai tak kan sual taksa zawng zawng rawn tlak danglam tura kha a awm dawn tihna a ni lo va. Keimahni ngaihtuahna sual nei reng mai sual awn dan a hi kan ngaihtuahna zawng zawng kha Thlarau Thianghlimin a thunun dawn a ni tihna mai a ni. Chumia chu zaninah hian kan hriat fiah a pawimawh khawp mai. Thlarau Thianghlim kan dil mekah hian in mi rem lo te kan nei. Mi zawng zawng nena inremna leh thianghlimna um rawh u. Chumi thianghlimna lovin tuman Lalpa an hmu lo. Ringtute, Thlarau Thianghlim nghaktute hi tumah mil lo nei kan awm thei lo. Ngei riau, duh lo riau, huat riau i neih chung chuan Thlarauin a hruai lo che a, Setana Thlarau pakhat zawkin Setana Thlarauin a hruai mek che a ni. Tunah hian mi huat daih deuh mai ngaihdam thei lo te i nei ang. Chu chu Pathian zawng nei chuan mi zawng zawng nena inremna leh thianghlimna um ro tiin min lo hrilh ta a, he thianghlimna hi kan nei. Mi zawng zawng rem turin hma kan la a, an chungah rilru dik lo pawh kan pu miah lo vang a, huatna pawh kan nei miah miah lo chunga min lo ngei ve ringawt a a theih ngang lo a nih chuan, Paula chuan an ti nge, Thu rawn min lo pek le. A thei phawt chuan nangmahni lam tal mi zawng zawng nen inrem in awm lo thei. Keimahni lam atang tal kha chuan min hawtu te lo lawm fo nih pawhin keimahni lam atang tal kha chuan a fel vek a ngai lo. Chumi nih loh chuan Thlarau Thianghlim rawn nung thil tih theihna hi kan chang dawn lo va, Thlarau Thianghlim ruah hmasa thil tih theihna chang tur pawhin he nuna hi kan inthuah fai vek a ngai lo. Hei helai hi han en ula, helai carrot a hi a hnah hi a tha khawp mai pakhat hi pakhat hi hnah awm ang lo. Mi tam tak chu hetiang deuh hi kan nei. A pawl lawiah chuan zai leh tawngtai velah chuan kan duah ve viau pawh ni mai thei a, kan tui ve hmel viau pawh ni mai thei. Mahse chhungril nun tak takah tak a awm si lo a, engmah awm si lo khan a pawn lawi thatna chin chauhah kan awm fo thin. Hei hi a pawi khawp a, chuvang chuan keimahnia chinfel ngai zawng zawng te chinfel a nih theihna turin zaninah hian kan inbihfiah ngai a. Hman kumah khan Tripura ka zuk zin a, Tripura ka zuk zin a pa pakhatin thu min lo hrilh chu. Hemi tuna kan zir mek inremna chungchang nen hian ka sawi hian min hriatchhuah tir si a. Pa pakhat ina piantharna chungchanga harsatna a sawi a, chu pa chuan a piantharna te pawh hi thenawm pa te nena a rual khai deuh tih chi ni a ti a. Thenawm pa pianthar lohna chuan pianthar kha a huphurhawm deuh ni mai thei a. Chu chu tuna kan Bible chang chhiarah a theih phawt chuan nangmahni lam tal inrem rawh u tih khan hriatfiah tur kan nei. Kan pianthar a midang pianthar lo hreawm kan la ti ngawih ngawih ni chuan a la chiang lo a ni kan pianthar dan a kha. Chuvang chuan kan inbih tih a ngai ta. Zaninah hian enge ni kan zir chhuah tur chu midang nena inrem lohna kan neih hi chatuan nunna ropui tak Pathianin min pek tur kan chan theihna tur thil a nih avangin a rapthlak em em a ni tih hi Pathian miten kan hriat a ngai ta. Mi zawng zawng nena inremna kan nei a ngai a, zirtirte chuan an thinlung an han tihfiah khan anmahni inkar buaina leh inrem lohna te an nuai bo ta. Mimal te te a inmil lohna zawng zawng inngaidam tawnin an ching fel ta a, an inkar a daidanna bang chhah tak mai kha a chim ta rup mai a. Chutah chuan Isua Kristan te chuna kan sawi ta ang khan a Pa nen atanga Thlarau Thianghlim a dawn a kha. Pa nena an dinpui a kha Thlarau Thianghlim chu pek chhuah tur a nei tak avangin Pentecost ni a zirtirte a hmangaih em em te nena khan Thlarau Thianghlim thil tih theihna chu a rawn la tha ta a ni. Chanina Thlarau Thianghlim dil a kan tawngtai mek hunah hian huan leh mil lo te kan lo la nei a nih chuan i ching fel vek ang u. Chu chu kan ching fel tak tak a nih chuan Tuna Thlarau Thianghlim kan tih mek a hi ropui takin kan zingah a lo thleng ve dawn a ni. Ellen G. White chuan heng inbuatsaihna ni te hi thinlung in enfiahna hun pawimawh tak mai a ni. Zirtirte chuan an thlarau lam mamawh chu an hria a, thlarau neihna tura anmahni tlintir theitu hriak thihna thianghlim tak chu Lalpa nen an dil a ni, a ti. Mi dang kan lo huat thin te kha keimahni chakna in kan haw lo ngawt thei lo. Mi thinchhe chi kan nih phei chuan tawngkamna deuh a lo thlen te chuan a aia laiin kan kar tangin a phawk chhuak fo thin a ni lo ni. Khan zawng zawng kha Thlarau Thianghlim thil tih theihna nena kan neh vek tur a ni a. Pindan chung nunga ni sawm hun hi thinlung chhungril thuk taka inbihfiahna hun pawimawh tak chu a ni a, mahni nun inchhut letna leh inthlirna hun a ni. Zaninah hian helaia ka u leh nau duh takte Pathian hminga kan ngen duhna cheu chu zaninah hian ri tak kan inkhawm dawn lo va. Kan inkhawm banah minute 15 emaw 30 emaw thinlung inbihfiahna neia Pathian buatna fianrial tawngtaina kan nei dawn lawm ni? Midang hriat phak lova tih tak zeta Pathian buatna hun kan nei a va pawimawh teh lul e. Pathian ka buat ve thin a. Zingah te ramhnuaia ka kal chang awm thin. Pathian ka buan a, ka duh ang a, Pathian min pawlna ka hriat loh chuan chham tur ka hriat loh pawhin Lalpa min awmpuina hi chiang taka ka hriat hma loh chu ka amen dawn lo a nia ka han ti a. Pathian tih tak zeta ka han kar tawh chuan ka thinlung hi a lo tui ral thin a, mittui a lo luang chhuak ve thin a ni. Chu nun limawm tak mai chu tunah hian Kan zavai Pathianin kan nei a duh em em a, helai hmunah min lo hruai khawm a ni. Zirtirte chuan an ngaihdan emaw, an thil chin than emaw, Thlarau Thianghlim dawnna daltu awm lo tura engkim tih chian vek an duh ta. Chiang lo engmah awm turin an duh tawh lo. Chiang taka engkim tih fel an duh ta. Thlarau Thianghlim an dawnna daltu reng reng kha chu chin fel vek an duh ta a. Thlarau Thianghlim dilin urchung takin an tawngtai ta a, mahni inbihchian nan hun an hmang ta a ni. Anmahnia an phurna te, an hlimna lo awm te kha a dik tak a ni em tiin an inbihfiah. Tunah pawh then mi thenkhat kan phurna, helaiah phurna kan lo nei pawh ni maithei, kan phurna te kha a dik tak a ni em tih hi kan inbihchian a ngai khawp mai a. Thenkhat mittui tlak ruala eng emaw emotion-a lo tlak ve ringawt kha a awm thei a. Thenkhat thlarau pawhlimna tak tak an chan avanga an zai lim em avanga lo zai limpui ve sak tih ringawt kha awm thei a, mahni nun chungril tak taka limna a awm loh chuan engmah awmzia awm lo a ni. Zaninah hian chu chu kan hriat chian a va pawimawh teh lul em? Pathian thlarau thianghlim ina min pawl chuan hlimna a awm thin a. Chu hlimna tak tak chang si lova midang phur deuh ruala lo tawng pawh phur ve ringawt mai kha a hlawm khawp a ni. Kan Bible hian inbih chiang turin min zirtir a. Hebrai bu 12 chang 15 khan, Fimkhur rawh u, Pathian khawngaihna ta inbo dang e khakna zung eng emaw lo chawr a, tibuai cheuin chu chuan mi tam tak chu tih bawlhhlawhin an awm ang a ti. Keimahnia khakna eng emaw a awm a, sual inthuh ruam kha chuan i hre lo a ni maithei a, amaherawhchu chu chu i chhungril ah awm a nih chuan thinrimna te, sawiselna te, mi rel chakna te i chhungril ah a lo awm tlat chuan a rawn to chhuah hun a awm thin lo a. Chu taka chung tuna Thlarau Thianghlim kan zir mek ah hian chhungril a sual inthuh ruh khakna eng emaw lo tawm ruh zawng zawng ah kha kan lip se vek a, kan dah chhuah vek a ngai ta. Keimahnin kan hre vek lovang, Pathianin min tanpui a ngai ni. Chu sual inthukru hmu tur chuan Pathian kan buan a, Pathian ropuina kan hmuh a ngai a. Zawlnei Isaia kha Pathian ropuina mak tak mai a hmuh tir a nih khan, Hmui bawlhhlawh pu mi ka ni a, hmui bawlhhlawh pu mi te zinga ka awm ka nih avangin ka chunga va pit em, ka boral ta a ni, ka mitin lal sipai hote lalpa chu a hmu ta si a ti. Pathian thianghlimna ropui tak mai, Thlarau Thianghlim ina min an hmuh tirah chuan mahni fel lohna leh tlin lohna, chak lohna te kan inhmu thin a. Chutah chuan kan lo fel loh zia te, kan lo chak loh zia te kha kan inhmu ta thin a. Mi dang kan buaipui thei tawh lo, mahni kan inbuaipui ta thin a ni. Engvangin nge mi dang mahni ai tha ruat ro a tihna chhan ang kha? Nangma felna leh thatna hmangaihna te a lo awm ngai nih pawhin nangma ta a ni lo, Krista ta ni chapopui thei ni lo, Krista thil pek i dawn ve mai a ni a, nangma tak tak kha chu misual hlawh mai a ni. Chuvangin nangma thatna ni lovin mi thawmhnaw a hawh mai a ni a, khawi chang vak thei kan ni ta lo a nih chu. He nuna hi a hrethiamtute chuan anmahni aia chak lo zawkte an lo awm a nih pawhin dawhthei takin hmangaihna nen tawngtai puiin Krista lama kaihhruai an tum thin a ni. Sual i nun chhungrila inthukru a awm tlat avangin helai zawhna pawimawh tak hi inzawt teh u. Kan nun chhungrilah hian sual inthukru a awm tlat chuan Thlarau Thianghlim khan nasa zawka kan thinlung luh chilh pawh tum sela a pawn lawiah chiah khan a thawk thei a ni. Chu chu nangmah khan a ngaihtuah tha a, Thlarau Thianghlim hnathawh ropui tak i thinlung zawng zawng nghawng darh vek tu awm mek nge a pawn lawiah Thlarau Thianghlim pawla kha i chang ve. Chutah tak chuan mahni inbihfiahna hi kan za vaiin kan mamawh a ni. Tawp chin nei lova min hmangaihna leh a thianghlimna eng takin min an chun hian inngaihtlawmna a lo piang thin a, kan sual zawng zawng puanga Pathian hma inphah dinna a lo awm thin a ni. Mahni inbihchian Mahni inbihchian hi a nuam lo khawp mai a, kan fel lohna leh kan tlin lohna midangin min hrilh phei chuan kan lo thinrimpui thin te a ni duh bawk si a. Mahni inbihchian hi mahse kan mamawh tlat mai bawk si. Mi tam takin i mahni nihna hi kan inhre lo fo thin a. Mathaia kum 25 nula thianghlim sawma a ar ang deuh kha kan ni dawn a. Thlarau thianghlim inah min pawl nia hre ve si, zai hlim ve nia inhre si kha thlarau pawlna tak tak chang lo hi mi tam tak kan awm a. Chuvang chuan kan inbihfiah ngai a. Isua Krista lo kal hunah pawh Mak ti taka Isua Krista zawk tur te khan awm a. I mingin ramhuai te kan nawt chhuakin i mingin thil mak te kan ti thin lo em ni? Eng a ti nge ni? An han ti ang a. Mahse, Isua'n a lo hre ve ngai reng reng lo. Tunah hian Isua Krista hi min siamtu a ni a. Min siamtu meuh pawhin a a hmel hriat thei lo khawp a, i nun i lo hmang mek a nih chuan a va buaithlak dawn em? Mahni kan inbihfiah ngai a, mahni inbihfiah hi thil nuam tak a ni ngai lo va, mahse kan ti ngei ngei tiu tul em em a ni si a ni. Pathian hnenah mahni inbihchianna tawngtaina heti hian kan hlan thin tur a ni. Lalpa ka thinlung hi nangma duhzawng nena inmil lo awm em? Lalpa ka nun chhungril berah hian Isua ka an lohna zawng zawng han ti lang ang che kan tih a ngai a ni. Keimahni hian Isua kan lohna a lo awm a nih chuan kan hriat loh te pawh a lo awm mai thei. Pathian hnenah Lalpa han ti ang la, min han ti lang la, Isua ka han theihna turin min tanpui ang che tih kha kan dil tur a ni a. Pathianin kan nungchang Pathian kan an lohna a rawn tar lang a nih pawhin khang kha min ti beidawng tur, min ti nuam tur a rawn tar lang a ni lo kha. Inlan pumlumna neia kan sualte puanga ngaihdamna leh hlenfaina kan chan theihna turin khang kha Pathianin min rawn hrilh a duh zawk a. Hun kal tawh kan sualna ten kan rilru a tibuai fo thin a ni lawm ni? Chu tak chu Pathianin rawn chin fel a, hmalam hun kha beiseina limawm tak nen, beiseina nung nena kan hun hmang turin min duh a ni. Kan nun thlak danglam daih Pathianin a thlalel em em mai a, chu nun inthlak danglam hlauhna chu kan nei theihna turin Pathianin tunah hian helai hmunah min rawn hruai khawm a, thinlung inbihchianna nei ila, Thlarau Thianghlim kan dil a, tawng pawh au rin vak lam pawh ni chuang lo. Au rin loh pawh ni chuang lo. Enge ni pawimawh zawk chu i urhsunna i tih tak tak na lai khan a tak tak a Pathian i auhna rinhlelhna tel miah lo a i auhna lai kha a ni a, hei a pawimawh khawp mai a. Hetianga tawngtaina kan han buatsaih a, mi tam takin an harsatna chu i tawngtai ang aw kan han tih te khan Thinlung leh ti tak zet a tawngtai ka ti lei thei tlat lo, ka tawngtai lei thei lo, min tawngtai pui ro tih a ni fo thin a. Chutiang chu i buaina lo nih pawhin Lalpa hei tawngtai dan pawh ka thiam lo, tawngtai pawh ka chak lo, min pui ang che tih lah Pathianin a pui dawn che a ni. Mahni inbihchian neihna tum ber chu kan nun chhungrila thil inthup ru, inthup ru tlat mita kan hmuh theih mai loh. Kan hmuh theihna tur in a ni a, chu chu mihring hian kan zavai hian kan lo nei vek mai chu. Kan nei vek si a, kan Thlarau Thianghlim tanpuina kan neih tur a ni ta a ni. Chhungkua te pawh kan inbihchhin a ngai ta engvang nge Isua Krista a lo kal dawn kan tih te hi a tak tak a lo kal dawn tak avangin kan chhungkua chhandam lo tur te an lo la awm a nih chuan Thlarau pawlna awmzia la hre lo te an awm a nih chuan Kan tawngtai pui a, Pathian hmangaihna kan pawh hmuh ngai ta a, tunah hian tunge tawngtai puina urhsun taka tawngtai pui neih mek i nei em? Tunah hian ka tawngtai list ah mi tam tak an awm ve a, zingah te khawvar hma tawngtaiin ka u leh nau thiante tan ka tawngtai ve thin a ni. Keiin thu ka sawi ringawtin ka min ngawt thei lo, mahse Pathian thlarau chuan engkim a ti thei a ni. Kan Maupa hian chatuan ram ropui tak a lo thleng dawn a, he khawvel te reuh te mah kan hlimpui a ni a, van hausakna zawng zawng kan channa tur hun a hnai ta a, chu chu kan chang lo a nih chuan chatuan thihna a thlen dawn avangin chhungkua pawh kan inbihchhian a ngai ta. Chatuan boralna kan chan lo va, chatuan nunna kan chan vek theihna turin tawngtaina nasa zawk kan hman a ngai ta a ni. Sam ziaktu chuan. Heti hian a ti a, Aw Pathian ngun takin mi en chhuak la, ka thinlung hi hriat che. Mi fiah la ka ngaihtuahna hi hriat che. Tin, keimahah hian suahsualna kawng reng reng a awm nge awm lo en la, chatuan kawngah mi hruai ang che, tiin Sam ziaktu chuan a lo sawi a ni. Tunah hian eng nge ni zawhna pawimawh tak tak kan inzawh tur chu Pathian Thlarau Thianghlim kan dawm theihna tura min dartute kan inzawh fiah ngai a, Thlarau Thianghlimin kan thinlung a rawn tih lungngaihna chhan a chu hmangaihna avang a ni a, ruahna nung thil tih theihna kan dawnna tura min buatsaih a duh a, Pathianin min siam kum hma hian Min kehchhiat tir fo ngai thin a, min thun khah hma hian min bun ruah phawt a ngai thin a. Kan thinlunga lalna chan hmain kan tisa duh zawng, kan tisa thinlung lam fo thin hi Pathianin a hria vek a ngai a ni. Chumi tur chuan Pathian Thlarau Thianghlim tanpuina kan mamawh a. Pathian thil thlak leh ber mai chu a hmangaihna nungchang mawi tak, Khawvel leh van mipui thlir rengtute nena hma kan lan chhuah tir hi Pathianin thil a thlak ber ber mai chu a ni. Pathian bihfiahna, Thlarau Thianghlim tanpuina nena inbihfiahna tun hunah hian Pathian miten kan mamawh a ni. South India khuanin Pastor pakhatin ramhuai hnawhchhuah tum a. Ramhuai hnawhchhuan tumah chuan helaiah a hnawhchhuah tur a kha mihring a kha awm a. Isua Krista min chhang khan chu pastor chuan ramhuai chu hnawhchhuah tum ta a. Kha kaw chhung ata kha lo chhuak turin Isua min ka ti a che tiin a rawn au khum ve ngei a ni. Mara chu ramhuai a lo hlau zawk lo mai a. A kaw chhung atangin ramhuai a lo tawng ta a. Nang pawh eng emaw i nih bik le? Hman kar lawkah. Mi nu i ui reh ve tho sia, enge maw i nih bik le a rawn ti ta mai. Mi hriat loh zawng zawng a rawn puang chhuak ta. Pastor chu a hmai a sen ṭawn ṭawn a, in aṭangin a chhuak a, a pastor hna pawh chhunzawm thei lo a ni. Engvangin nge zanin ah hian self examination mahni inbihchiahna chungchang hi kan sawi kan tih chuan kan thil tihsual hi chiang lutukin Pathianin a hria a, chu mai ni lova mi min tihsual tirtu min thlemtu te hian chiang lutukin kan thil tihsual an hria a. I puang lo a, Pathian tanpuina i dil lo a, kha sual kha ngaihdam a ni lo a, i sim lo na chuan chatuan boralna hruai tur che a ni dawn a ni. Chuvang chuan zaninah hian kan sual zawng zawng te puan tur ngai zawng zawng te kan puan a ngai a, kan hriat zawng zawng te kan puan a ngai a, zanina kan rawn sawi takah chu kan hriat loh sual pawh Thlarau Thianghlimin min hriat tir a, kan puan theihna tura Pathian mai ngaitlawm a tawngtai insun kan hman a khan. Chumi tur chuan hemi kan inkhawm banah te pawh, mi dang mut reh hnuah te pawh Pathian ah Pathian rialah tawngtaiin kan buan dawn lo ni. Maranatha, Isua Krista hi Pathian zawh leh hrang hrang ten an lo sawi angin a lo kal tak tak hun a thleng dawn ta. Chumi tan chuan kan inpeih tawh em le? Kan inpeihna turin Pathian Thlarau Thianghlim kan au zel dawn lo ni. Pathian khawngaihna hi zan inah i pawm ve nih chuan kan hmaah hian vanram leh chatuan mei thil a awm a, a pawimawh zawk zawk hi a a lai lak lo awm thei. Vanram ai kal chuan hremhmun ai kal huam a, hremhmun ai kal chuan vanram chu i chang thei ngai lo ang. Chuvang chuan a khawiah nge kan kal dawn tih hi Pathianin thlang fel turin min duh a, Pathianin min duhsakna chu chatuan nunna zawk thlang ngei turin min duh a ni. Pathianin kan zavaiin chatuan ram min thlen theuh ang se. Tunah Pathian fakna hla kan ngaithlang a, tlangval Walter Zela helai hmunah kan chhuak sel a. Zaninah hian inlanna hun kan siam dawn a, amaherawh chu inlanna hun kan siam dan turah hian zan dang an inlan dan ang lo deuhin hei camping a lo kal te kan awm a, rawn chhim te pawh kan awm a, la inlan ve miah lo bik a kha. Zan dangah inlan tarna la nei ve miah lo. Bik tan khan hemi fakna hla sak lai hian hun kan hawng dawn a. Pathian nena kan thinlung lak thar duhte kan awm anih chuan pahnih khat lek pawh kan awm anih chuan helai hmunah kan lo chhuak dawn nia. Inlan thar tawh te kha chu inlan thar loh tan hun pian turin kan han inhriat tir bawk a ni e. Lalni rawng ka pawl thei lo tih hla Pathian ropui nan ka rawn hlan e. A lalram ropui tak chu keimah a rawn tel ta. Inkara thuthlunna chu engmah in tibuai suh se. Ropuina thuneihna te, Lalna te, hausa te, Lalhmel liahtu atan engmah reng ka phal ve. Lalna dahtu atan engmah. Engmah reng ka phal ve Lalna dah tu atan Engmah reng ka phal hmak lo Ka nunung ka bawl thei lo Ka tisa mang tha mai le. Chatuan va remruantu chuan malsawm ka nei thei nang. Hmuhsitna, sawichhiatna, retheihna, nunna leh hrehawmna te, channa te chuan min vur e. Mahse maw a ropui e, chatuan malsawmna a ni. Ropuina thuneihna te, hausatna lalna te leh Lalhmel hnehtu atan engmah reng ka phal lo ve. Lalna dahtu atan Engmah reng ka phal hmak lo, Minung ka bawl thei lo, Ka tisa mang ṭha mai le. Ropuinak thuneihnak te, Hausaknak lalnak te nen, Lal hmel tu a ta. Engmah reng ka phal lo ve, a lalnak dah tu tan engmah reng ka phal bak lo. Minung ka bawl thei lo, ka tisa mang ṭha mei le. Lalpan ropui cang rawh seh. Ropui hle mai. Zan danga midang inhlan hunah la inhlan ve lo. Thlarau pawl hlimna tak tak ka la ka la chang ve thei tlat lo tih te kan awm a, lo chhuak duh si chhuak ngam lo te kan lo la awm palh a nih chuan tunah hian minute khat lek hun kan hawng a, helai hmunah Pathianin a ko mek che a ni. Hun tawi te kan hmang leh. Naupa chu fak lo ang se. Midang kal rual a kal ve mai lam a ni lo va. Thinlung leh tih tak zet a Pathian hnena inchhir a, Pathian rawn pan duh te kan awm nih chuan hun tawi te kan hmang leh. Naupa ropui rawh se. Setana hian min pawt bet fo thin a, thawh duh mai la chang chu kan tho ngam lo thin a ni tawh. Amaherawh chu kan hma lawkah chan tur ropui tha kan nei. Zaninah hian Setana a tlawm chho leh tak mek avangin Lalpa chu lo ropui ber rawh se. Midang. Kan lawm em? Khawngaihin helai khan lo lawm ula tih tur. Kan tawngtai chhung zawng nghal dawn a, tunah hian Thlarau Thianghlim thil tih theihna ila chang lo a nih chuan thil tih theihna Pathianin min pek a duh reng a, a nih tur ang taka ila chang lo a nih chuan nangmah dantu lo awm tihna a ni a. Chu chu tun hunah hian kan zavaia kan tawngtaina tur chu Lalpa, Thlarau Thianghlim chan ka duh a, mahse a dautu a la awm nge ni hei ka hre si lo va, thil tih theihna ka chan ngei tihna turin khawngaih takin min dautu awm nih chuan ka sual ati min hriat chhuah tir la, paih thei turin chakna min pek che tiin kan zavaiin mahni theuhin kan tawngtai ang a, chuan helam atangin tawpna ka rawn siam dawn nia.